chol to ro bung som pahnih na ziak tu puya mar karen aron thim ta ka chuan muthil ngal tumin sai sir zongin kamu a kamu hil don suar tia chuan ka room chu maksak tak maiin aron vot hin mup maya hriat lo der ngot thu om su boruak mak taka in thlak chu mak kati hle a zandanga engma ka hrengai bok si lo ka mutna thimmup kara chuan ka mit le beng ka chikara chuta eng thom emo ka hreta chu thom chu insum ti hriat taka trap in hit fai ri ani ma se chu thom chu khoi atanga ron chuang nge ka hre thei mai lowa chik le zual in ka ngai thla a min da na room pon lama chuan ve thau ri ka hrele ta ka omna vot vur mai te chu ala om renga pon lama pen thom ka hriat lai te po chuan trap thom bok chuan aron pot le boka ke chuan eng thil nge ti hriat ka chak ta tat mai ka khum omna pia dewa ventilation om chhun lama ka khum chu dim takin ka hnuk pheya khum chunga chuan ka ding kang te a ventilation kwa atang chuan phale phalawin pon lam chu ka ena thim deuh ma se chung lam lai tin tlem aron chhun en awangin ka mu thei ruaya chutia khum atanga ding chunga ka hoi chu chuan meiche pakhat kun chul chunga ve thau chu fi alo ruai in ka mu theya asam athla hnuanga sari var a kainal bok tiang hi ka voi khan hmu na ani lem lo boka ka hlau hran lo ka en tarenga chutia ave hnu a chuan a thu ta thunga thlang lam bang a ngheng tel bok chuta lungai mel taka kun tlok pa chuan aron trap ri le ta ka en na ventilation lian lo tak mai chu kanor kawa ring vak lo le a hriat thei tok oma ka ngai a ring chuan tunge ini katita a ani chuan muang chang a min ron en nak chuan ka tum lo lutuk mel chu ka muta tlat amit mu a chuak deuh pura akare te chu le lamin a thler duai bok thisen akai tel nuai te chuan atira pom zual hle a tum lo lutuka a mel ka muthut chu ka phuna sa deuh nge khuma ka ding kang lai chu ka ta thla top maya ka khup tak chu ka so zuya ana phian mai boka ka khup na chu toy mol pa in ka in ngai to a min ti na tumna engma ama musi lo chu enge ka hlau fiau na chan tur ti in ka in ti huai sen luya chuta ka tho hluaya khuma chuan ka ding kang le a pon lam ka en le chuan eng thil dang lam ma ka mutalo ka omna boruak hit mup po chu alo re to ti ka hreng hala engma ka mu tak lowa chuan khuma tanga chukin ka khum ka siam rem le a thom a om to lawang chumo ti chung chuan kamu le ta ani jing ka thang har chuan zana ka thil hmu chu ka ril ru a om renga ka meiche hmu kha dang lam ka ti hle asari in bel atangin vai ani ka hre theya min ti buai zui ka hlau ril ru hle ani tuk thuan po chu gat chuan aron da le tange ya amma ami bok ni tura ka ngai awang in kalo be ma sale vara ma se tong dang da in min ron vin tuara ka phuzok nge chu gat ve thung chu amma a ka biak thin chu ani ozong lo ti ka hreta chu tiang alo ni ta ka chuan engma soi chhun zom lovin a chomin ron pek chu kai tamol mola tuk chuan kai mol lai chuan gat duty te jinga tangin an in thlak to ani ti ka ringa poi ka ti ang reng hle a ma se ka mi hriat pa kha aron duty vele mai ringin ka nga ri angai don ti ka hre thiam ta bok chote ka e fel hnu chuan ka khum khu na puan chu la in bathroom lu na kong khar chu ka zar hlia sau sawa thir tlon ka thlon ka no hriam sa diam chu ka kenga bathroom kil atanga bang hela ver ka tum ta a bathroom atangin ani lo chuan ka thil lai vung te chu gatin an hmu mai ka hlawani bathroom kil ka ver tum na chuat chu simena zut vek ani awangin alei takpo tura chhun kho a har sal he mai ma se beidong lovin ka chhun khok hret hreta chuta rei fe ka be hnu chuan
ka taksa leng tok tur vela zau chu ka chun khok thei ta chuta abir deuh awangin lei tak chu ka ver le a karin dan chuan lei tak ania wangin bang le lam ka po har ka ring lo ka ver ta zela avung atam ma ngei mai avung khok masa apiang chu bathroom kil le lama kan hol ta zela tlai thleng thaka ka ver hnu chuan bang le lam chuan ni ngei tur hi chung zong in ka hol fu ta bang le lam ka po chho ma in thom om le om lo ka ngai chang ren rona eng thom ma ka hriat tak si lowa chuan cement zut mam chu sut tlang tumin ka bele ta reivak lowa chuan room le lam lu na atana ka taksaleng tok vel chu ka chun kho hnu chuan ka wak lut thei ta ram ka om na bang le lama room ka lu chuan karin ang alo ni hau lo mai zualte a anda na ni tura ka ngai kha bungro chi sang sang da khom na mun alo ni min khung na room ai chuan ajim deuh zoka chung an bungro da te chu man ngai to lo ti hriat takin alo thing riap hloma mai mom ril te chuan alo bo nuai bok boruak le eng lu na a om lo wangin karen ati en na tur a om ringin bangvel te chu ka en kwal ma sa a light on na chu ka mu thuai ka han ona a chung chu a eng ta uta chu ta thil pakhat ka hre chuak zoka gaten zan ria min ron pek a hun don ti ka hria chu ta light chu off ngalin ka om na lam po tur in ka bok wak phei le ta a ka om na ka thlen chuan zan ria chope tur a ron la thleng lo ti ka hria ka thlen khal man chu ka lom ngei mai zan ria min ron pe kai zo chuan ka room thlanga chuan thil hriat chian ka duwa wangin ka lut le ta ka thlen ve le light chu ka ona eng chuana tur kwa om ta lo chu eng reng ma se tu man eng chu an mudon lo ti ka hria ani chulai room a bungravom khom thur mai chu uluk tak le thom dim tak si in ka chinglet kwala thil chitin chitang an da khom na ti a hriat reng mai bom chi sang sang te hrui zen te electronic bungro hlui che to te le electric wire bung noi te an ni nok hloma chung ka thil hmu te chu tangkai don riau a ka hriat awangin kama mo ngal tur chi ni a ka hriat te chu ka om na lama thiar phe ka tum ta ani thil da na bom te chu ka thei tokin ka thlep te a electric wire po chu a sei sei lo om te chu thlangin ka wak phei le ta ama sabera tan ti in ka wire lak chu ka zom mol mola ka om na chu zan hun po ni se du hun huna entir masak chu ka tum ani ka du ang to ka sei wire ka zom hnu chuan ka bom ken phei chu ka thua le a ka khum chu do kang le in eng chua theina ventilation chu phui takin ka bel thamol mola du thu sam a ka bel hnu chuan ka wire zom sa chu kengin room le lam chu ka po phei le ta karen ron lu na masabera chuan ka hrui ken chu ka zoma ka om na room lam atanga control jok tura siam dang lam ka tum ta a hrui ka zom zo chuan ka om na lama ka hol tlang pheya banga karen control na chu ka thlon le te te a light atana man tur holder tui ek hlui zet to chu ka mutel hlau bok chung ho chu ka keng phei le a chu ta ko om na room light an ron off ma nge a ka siam dang lam man angai don ti ka hria a ka buai pui ngal mol mola blackboard chu banga da lowin chuata ka da a wire ka zom sa chu bota ka fit mial miala holder tui ek po chu her thlon thei ani lo wangin wire chuan ka sui tang to pa ka zota mo tia chuan light chu aron off ta ngei mai light an ron off ve le ka khum chu do kang le in bulb chu ka thlona ka siam chop holder ra chuan vo in ka on eng ta pup mai hlo tling in ti takin kanui deuh varvara chu ta room le lampo
ka na lam atanga on ngai ani to thunga ka on fel chuan ka wak phele ta bungro ji nga chuan electronic bungro hlui te chu ka in kuala radio chiate tui pam na khol hlui te inverter le tv circuit chiate an ni nok hlom chu mai pia lama eng khol ber nge ti ka hriat lo po chu tangkai na nei takin ti in ka thiar phei ta voi thum ngot ka thiar nu chuan ka du chin chu akim thokhat hle a radio chuan kamit alak riau awangin siam katum tanghala radio chu test nan battery om miau heklo phua chop dan ka ngai tua tawang wanga chuta ka khol lak pakhata chuan 6 volt transformer alo om hlau mai transformer hrui top lo chuaka chuan dc current siam turin rectifier diode 4 ka kaltlang tir phota chuta dc current filter nan capacitor kamhang le ta a chuta capacitor atanga ron chuak chu radio a battery line a ka sui zoma radio chu on in anung talau mai kalom hle a kho har lo takin kom the pha ngei don ani ti ka hria ani ka radio siam chu ka ngai thlawang wanga ari clear deuh nan antenna ka phua chopa zai te chu ka mut pa chuan ka ngai thla a kho har a hnem tak zet ani mut a hun ruai chu ani to maya radio atang chuan hun le ni le dar zat thlengin ka hriat thei pha tabok mutur in ka in tin to a radio a chuan thlan hun ania wangin zoite in mu chung chuan ka ngai thla a chuta zai ka ngai thlak lai chuan radio chu aron ri sur sura zai hriat le thei lo chuan ari kiu le rut ruta chuta athita top mai mak ti tak in kan beng ang chor chora ma se om zia om lem lo chuta ka light chit en chu aron phe zuk zuka aron thi ve tabok light ber athi ta ka wangin ka om na chu athim tamupa ai mithlon an soi chu nep te chuta zandang ang bok chuan ka om na chu aron vot win le tatuk mai le ka hlau thon ang chia a thleng le don ani hi ka tiril ru a rei po arial lo ka om na pon lama nui rikar kar ri chuan aron chun zom zata achang in are daya pen ri thlep thlep ri ka hrele ta thung en chian deuh du mai la ka pon lam thlir the na ber kwa ka bel phui vek to bok nen mu chung chuan thom chu ka ngai thlatangot ngot mai pen thom chu alom renga achang la in aphun le mol mol thin bok ring yal pon lama thom ka ngai thlak reng lai chuan thom ka hriat po chu are vele maya thom are ta mo ti a chuan thil rim na jet thang ui ngur mai chu ka hi phu ta a arim chiat dan chu pui tak hi an ringot tor lui a har em awang in ka puan sin lai chuan ka hnar le ka ka hup topa tlem chuan arim chu azia om ta deuh chu ta le har sa ti tak a thosoi ri chu ka mun na thlang mai atang chuan ka hre ta phut mai pon lam ani lo ti ka chiang ka om na chu nge yani athim bok si nen engma ka mu thei bok si lo hre om tak ani ka khum thlang lam thom ka hriat na chu ka en renga thori hrui hrui ri la chu min ron hnai tel tel ni mai hian ka hria ka hmul thi ading ta ur ura hlau na chuan min ron tuama ka tiril thlengin a kura chutia ka en reng lai chuan ka light bulb chit lai thim ta dai kha kol phe angin aron eng ta joka chuta ka thil mu chu ani amma zana ka mu sariwar kai pon lama ve ve ngei mai kha ka mun na lam ron pan in aron bok wak chho ani chu ka mit vai chu ani lo ti ka chiang a mai te la chu thi sen akai nuai maya asam asein athur hreu bum mai bok si karen eng zoka ka mu thut rual chuan ka phuna sangei mai khum atang chuan ka thungal ota engtin tak min ti angmo ti chungin hlau chung chuan ka lo ngak top maya
chu ta pa ngai takin light chu aron eng ta phuta light a en ve le chuan engma alo om to mia lo mak ka tilu tuk chu tho chuakin bathroom lamte khum hnuai te chu ka en kwal thuak thuaka ma se engma ka mulo khati tak a maya thi sin chuak na sa kha chuata te khan kai om takti in kan bi chiang yala eng thil dang lamma ka mu chuang lowa chuta mak tak mai in thil rim che tak ka hriat le boruak hin mup te chu are chop chil ve ngal bok engma ka hriat chun jom tak lowa chuan mutur in ka khum ka pan le a light chu ka off ngal boka ka hlauna zual pui are to bok nen ngai thazan lo chuan ka muta ani tui taka ka mut hil nu chuan mu mang ka lo neya kamu manga chuan khoi lai kho pui che vel kala mu ngai lo muna lo omin in inkar chep taka chuan ka dinga reivak lowa chuan mei chemang ang au thom ka hretha phut mai ka omna chep deuh mai ron po tu kong hran atang chuan mei che var veka in thuam chu man mo taka kalam pana tlan ka muta angai na hrelo taka ka en reng lai chuan chu mei che hnung loka mi pali mai tuam te hian mei chia chu an lo mek alo ni min ron pel chuan min mu om po in an om lowa kabul loka min tlan pel si min mu lo chu mak ka ti hle eng thil nge thleng ti hriat tumin an tlan liam na lama chuan ka phei ve ta a mei chia pui ngai ngoi ngoi ka mu chuan pui turin ka zui ve ngala chutia ka zel nu chuan khoi lai kot thler zau deuh lo oma chuan ka vanang chinga mai tuam pali a tu te chuan mei che ngai thlak tak chu an lo soi samek alo ni rang takin ka tlan pheya an thil ti lai chu top turin ka vin tuar tuara ma se atu ma reng chuan min beng khon lo om ve lawang main min uk sak mi alo bok engma ka soi an hriat lo ta ka chuan ka pan hnaya an zinga min hnai ber tu chu kan nek pop maya ma se ka khoi fu thei tlat lo boruak vai tlang ang mai hian a oma kan be ngial pon om zia om chuang lowa ka thlir tangot ngota a hmaya te chuan an beng thuai thuaya a hmai le a thom no a te chuan thisen a kai nei nuai to boka du to ka an ngai sak nu chuan a tu te chuan amal malin an pong sual ron ta a an thil ti chu rap thlak ka ti hle mei chia chu kalai nat em awangin en po en ngam lovin ka hmai ka hup ta topa chu ta ring takin kamang ang chu ka au ta waka kamu hil lai chu ka har ta jok mai ka taksa te chu thlan in min bual hu zui hi alo ni rang taka thoin ka in phi har ngala chutia mai ka phi lai chuan thil hriat chua ka nei zoka chu kamu manga ka mu nu le zana min ti buai thin me che sari kai nge mai kha ni tlat in ka hreta kamu mang chu kan ngai tu let wangwang nu chuan ka rei le ama nge kha ani a thom no in bel te nen lam chuan mi thumun ani tlat mak ka ti hle a engwanga khanu kha ron in lar nge ani athi to tharau ka mu ani thei mayangem ngai dan ka bangbo hle pon lama gad ron kal thom ka hriat chuan ka ngai tu ana tangin ka har chuak zoka tuk thuan min ron pele a thil thlen dan ngai tu rau rau chung chuan cho chu ka eta a tuk thuan ka e zo chuan rom han na dang ka siam le ta gad te an ron kal thut kal ho wangin bathroom a ka lei ver tak wung te chu bathroom chuata chuan tlem tlemin ka chap dara ka ver na zon cement a zut khok ta te chu hriat mai har sa turin uluk takin ka thup le veka le ka ver chap dar po rual takin ka rap bel le bok bathroom a ka thil ti te ka du tok nu chuan zual te ate an da na chu ka khum zon bang atanga ver le thuai ka tum ta thunga ma se alo ni lo vai chuan ka tan pon thil poi tak ani thei ti ka hria ma se ka ti nge angai si a ka ver tan na atana ka khum sir kil
pal a om po a khumin a hlia phak ni si chu ka thlang fel ta zualte ate om na ni a karin bang ka ver tran le ma chuan lung alo om pal pon a ver tlang thei nan man ro pa ngai deuh ka mamo ngei don ti ka ngai tu chuaka ka khol la kho te chu ka en dik le veka tui paim na khol chu thiatin a khol a chia em ti hriat nan karen ka pelut zela ma se anung thei ta tlat lo kan bel chian hnu chuan a coil alo kang chia ti ka mu theya a coil lian zet chu eng tin tin emo ka thiat the rama a coil in vet kang chu ka phel thlata vek phota abul atanga vet that le ka tum ta ani a coil in ve na thir chung lam le pon lam ami chu a sanga la chuakin ka vet le tran ta a uluk taka vetin ka beizela hun a he du khop mai nileng deuh tho chuan dar zai chu ka ve ta ka ve zo chuan coil chung jok ami mor chu vo in a khol chhia ami filter tur ka da tela tlai lam dewa chuan ka zo ta ram chu ta karen kan pelut le chin chu avir par tamai ma se avir thei ringot ero ala tok zo chuang lo man tla ga chuang nge ka tum ru hle thir mora vir chuan lung bang chu ke tura vai vir le chong tu thir dang ke thum nei chu ka siam le a thil vir mor chuan a vir pui zonga ka thil vua chu tai zelin a vir chuan lung sakhat lutuk lo te chu ke thei tur khopin a ron chu rang ta a chu thil chuan kong tam taka min pui nge yang ti ka hria ani zan ria ka e kham hnu chuan re do bok chu ngai tha in chan chin thar chu ka ngai tha a zandar kwa alo rik chuan light po an ron off le ta nge ya ma se bulb chu thon le ngalin ka siam chop hrui danga chuan ka vo eng le ta a zan ni ngot mai thom hria a ka boi to wangin zan po ka hupur tal he maya hupur awanga om lo ngot thei ani si lo min ron ti boi le se eng tin tak lo ma chon le angimo ka ti ril ru a zandar som ari thleng po chuan eng thom ma ka hrelem lo ka re do ngai thlak po chu ka ova muthil ka tum ta a ama a thil thleng te awang chuan ka light chu ti thim lovin ka muta ani jing ka thang har chuan ka mutui hle ti ka hria a ti boi tu em ka tong lo bok nen ma se kamu mang ero chu mak ka ti hle thung chu ama zana kamu mang ang chia tho kha kamang le tlat mai mak ka ti in thil satlia ani ka ring thei ta lo enge mo tak tun malama thil pa ngai zan lo thleng om ani ka ring ta ber ma se ngai ruat dan tur ero ka bang bo hle thung tuk thuan kai kham hnu chuan ka thil ti tum chu tran ngal mai ka du a ka khol siam thar chu man chin ka tum ta ka khum chu hnuk sonin bang khumin a hlia thei china chuan ver angai don ani ka khol siam chu karen a fidin cement chuat chu ka chutir ta a khok thadu ngei mai rei lo te a chuat ka len na khop tur chu ka chun khok thei ta a cement chuat ka du ang a zau ka ti kho hnu chuan leichin chu ama a ka man thir tlon mang chuan ka ver le tangat ngata ka lei chhun thlak te chu ka hai chuang hal zel bok leivung chu a in khol tam ma in bathroom ma ka da thla zela choma chung te meu ka be hnu po chuan room le lam chuat om ang reng ka po thei lo ka be dong man hlek lek to ma se ka ti ta sa a ka chhun zom ta zel thowa rei vak lo ka ver le hnu chuan pipe lian tak chunga karen hrui pui ber ni om tak hi ka lai po nol mai lei lai chhun zom to lo chuan chu pipe chu a in zom na chuan phoin ka en chiang ma sa a ka ring sual lem lo zela karen lu na pui ber cable chu alo ni third phase ani awangin neutral cable nen hrui li hrol zet mai chu alo ni chhun po pal chuan ka tan a hlo om thei ti hria in asira chuan ka hel tari a
ha po soi lovin ka chun zom le tangat ngata hit ruk vel jet a thui ka ver le hu chuan ka be sei ang room chuat ni nge ya lang chu ka chun fu ta chu chuat chu po chhota ila ka tum lo deuhin mun dang lo ni ta se min hre chuak nge yang le ma se ka ring chia si lo chu ta ngai thazan lo chuan chho zonga po turin ka chun kok tran ta atira lian lo te a ka chun kho lai chuan chung lam atang zokin aron chin tarup mai le ka chung zon ani awangin cement ron chin chuan kalu a tak aron fu ti ka hreta kalu chu a hengal chuaya ka mit sul bok engma ka hrizui talo ka har chua meu chuan chuata ka mu renga chuta mi pahnih chuan min lo thut chil reng hi alo ni min lo thut chil tu pakhat chu zual te nge chu alo ni ti ka hria a ka valom te lul em ani po alo ni varvara ma se mi pakhat lo om be chu ka hriat mi ani hau lo zoi muang in ka thu chuaka kalu chu alo tuam ti ka hre thei ha dam taka min thut tol tir hnu chuan zual te chuan puya ka hmu che chu kalom ngei mai alo ti vara chuta ke chuan eng thil nge thlenga ka hremu mal thei to lo engma ka ti a zual te chuan min da na room hnuai lama thil ri kan hriat chu ngai venin ri lo chuah na chu kan en veka hnuai lam atangin aron pawng tak mewa chuan ke chu ka thei ang ang in ka lo lai ve boka chutia ka lo chhun khaw ve awang chuan chuat chu a chim ta huka thei tot thre in chuat chim chu ka hai ngal thuaya nangmah hi lo langa harasa takin kan la chuak te hram che ani hi kan chuat chut chim chuan ilu alo dal tu hlau maya thisen a chuak nual bok kan thei ang ang in iliam po buai puin a thi kan ti to pota ka kor hi hlep thenin ka tuam sak top che a ti hian I har chua kan lo ngak top mai ani hi atita a mi pakhat lo om ve zual te ni lo jawk chuan na I nei an ti in mi zo tong pai lek lek chuan min zawta ke chuan ka thalu tu ka lawm ma se tlem in kalu ala hai deuh ka ti a chuta zual te chuan puya engma hlau thon tur om lowe hei ka thian a hi ni tel tak ani a ani omna a hian min da tel hlawa kalom tak chet ani eng ti ti a khalai hun atanga ron chuak mai thei nge I ni le ka be sei lo thil deuh ania ati a ke chuan min khung tir atanga ka thil ti hrang hrang te le helai ka thlen thei dan te chu ka thil ta veka zual te pahnih chuan mak ti hmel takin min thira min chan le hma in ke chuan thil tum mu mal tak pakhat ka neya chu ka soi hma in I thian hi rin ngam tur chi ani en ti in ka zot ta topa chuta chuan te reng mai ani hi hre chiang la anon ching chi ve tak te hi I thungai ve thawang ke angin mi fel tak ani lawm engma soi hre su ati ta ka chuan ke chuan zual te ngun takin thilom dan hi sir vela kan din hun hi angai that thak viau lo company lam te khan min nomo wanga hei chen hi min dama la om kan ni ma se min nomo dan hi an tu su le the reng an ni ve tho chu chan na chu kan hak chuak thei lawang min nomo lo chuan min that nge yang heta lo nga ngot hi thil thaber ani lo ka ti a zual te chu an ngoi deuh bang wanga chuta zual te chuan ani le min ron lak chuak hun nga ngot a him lo ani chuan eng ti thei nge kan nei chuang le eng ruam man la nge I nei chu hau thon mel tak chuan ati a ke chuan helai mun atang hian kan tan chuak don ani ka ti ta a thua a tlai zel awang in gat tem chaw min pek a hun ngai to ti ka hre chuak puda chuta ke chu thaw hluai pa chuan zual te ka le le khotangai ka om na a gat te lo lan a hun don nang ni chu pahnih in ni awangin ti dan dan ala oma min zui ro le I thei dun la pang hiang ka ti a zual te po chuan ole ti pa in a thian pa chu a kal tel tur pu a hri zeta ka om na po tura leiver pu a chuan hma hruai in kan lut dun ta a ka leiver chu a thuilen lo awangin ka om na chu kan po thuaya zual te hne na chuan karen ka lak lu dan te man ru atana ka thil siam dan te chu ka hri veka zual te chuan mak ati ngei mai a hoi ka hau maya
chutah ka awmna pawn lam atanga pen thawm ka hriat takah chuan tawng rih lo turin zual te chu ka signal a zan riah tur min rawn pek hnu chuan guard pawh a leh leh nghal mai a ke chuan zual te hmenah chuan saw hi kan var sok sok anga in awmna lamah kan thei leh nghal dawn nia hi thian a kha a khua a har lutuk a nge bakah ami khan ka thil tih tunah hian min tih theihna eng kawng emaw tal in a hriat karin tat ani ka ti a chaw ka ei zawh chuan an awmna lama kal turin zual te nen kan lut leh ta nghal ani chhun zawm zel tur